Way of Life thawnthu bung tawp berna kan lo thleng ta a, a ziaktu thu hma hi kan chhiar hmasa lawk ang e. Insit leh thiam lo tak chunga ka ziah ve hram hram Way of Life hi ka novel ziah ve hmasak ber chu ni ta nih hi. Tunah phei chuan a bung tawp ber kan lo thleng ta reng mai. An lo sawi thin angin miin novel a ziah dawn chuan eng emaw tak behchhan an nei tlangpui thin an ti a. Kei ngei pawh hian chutiang deuh chuan ziah chhan chu ka nei ve ngei a ni. Kum 12 liam ta ah khan star deuh ka nei ve pek a, zirlai mai kan la ni nghe nghe. Chutia a ruka ka lo star deuh thin ngei mai chu tunah kum tam a han liam meuh chuan ka ta ni thei dinhmunah a lo ding ta reng mai thung si. A mak in ti ve em? Chhap mai a. He thawnthu ngei pawh hi amah avang liau liau a ziak leh bul tan chu ka ni ta ber e. Tunlai kan thalai lo chhuak thar tam zawk te hian nunphung kan hre lo thin lutuk te, mipat hmeichhiatna leh ruihtheih thil lama insum theihna kan tlak chham zia leh aia upa zahna bo ta duak te hi ngaimawh awm ka lo ti thin. Nungchang mawi kan nei loin dawt sawi mai lah kan hreh bawk si lo. Pathian lam kan ngaihsak lo tulh tulhin mahni hringtunu leh pa te ngei pawh zah pah lo taka en lah kan pung thur thur zel mek chu nih tak ber hi. Engtin emaw takin kan society hi awmze nei a khalh ngil leh hi a tul tawhin a hun tawh tak zet zet a, ka thalaipuite hnenah eng kawng berin nge ka hriat tir tak ang tiin ka ngaihtuah thin. A tawpah chuan China flu avanga lockdown kan neih hi remchangah hmangin YouTube lama story chhiar thin te kaltlang hian ka tum chu ka hlawhtling thei ber dawnin ka hre ta a ni. Way of life ngei pawh hi awareness atana ka ziah a ni a, infuihna lam leh insiam that ngaihna lam ringawt sawi chu lo ngaithlatu tan a ninawm dawn lutuk tih ka hriat ve tho avangin theihtawp tak meuh meuhin a ngaihnawm theih nan tiin thu dang dang ka belh ve hlawm chauh zawk a ni. An thianho chet dan nuih ti za tak tak hi a tam zawk, 60% vel hi chu keima chet dan leh ka thiante chet dan an ni bawk. Cake sehhmeh leh inhrang ang chi te kha. Awi awm loh khawpa at thlak thil tih nangni pawhin in neih ve tawh tho ka ring. Thalaite nun khalh ngilin, tuemaw talin, a nungchang leh khawsak dan dik loh zia a inhriat chhuah theih chuan ka hlawhtling tihna ni mai tih rilru pu a ziak ka ni ber e. Ngaithlatute chungah lawmthu ka sawi a, ngaihnawm chana lo chang tan erawh chuan in beisei a pha lo tih ka hria, nuam lo ka ti ru thin khawp mai. I mi hriatthiamna sang ber ka dil nghal bawk cheu a ni. Tin, he story ah hian in duh lo lam thil tak emaw, in pawi ka lo sawi palh a nih chuan khawngaih takin min ngaidam dawn nia. Keimahni khawsak leh tal dan ngei mah ni se, awareness lam hi chu a dik a dik chuan keimah ngei pawh hian boring hma ka ti ve in, ninawm ka ti lutuk tho a nia. Ka rilru put hmang leh ka tum dan te, ka ziah chhan zawng zawng te nen lam min hriat thiam sak a, ke story ve mai hun hlu tak senga min chhiar sak tu Pu RL Khawlhring hnenah pawh ka thinlung takin lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk e. Ngalfi madamin Lalpan malsawmna a let tam takin vur let che rawh se. Ka nupui neih ni ah chuan a thu pawl chu nih ngei a ngai ang. Aints, nuam dawn e. Kan dam anga, hun te awm a, Lalpan rem a tih chuan story thar Beyond Love and Hate nen ka lo kir leh vat dawn nia. He story Beyond Love and Hate hi chu awareness tura ka ziah a ni tawh lo va, thriller niin ngaihnawm thei tur ang ber nia ka hriat angin ziah a ni thung. A boring leh a nene pa tho kha chu engmah awm tawh dawn lo tihna a nih ber chu. Beyond Love and Hate story ah thung hi chuan Marina te thian ho pathum, an fate inkara hmangaihna leh inngaihzawnna boruak te, inthian thatna leh thuawih lohna avanga harsatna leh buaina lo thleng lam a ni tawh thung. Marina fanu Mapuii, Victor-a fanu Malsawmzuali leh Hmangaiha fate ho an ni thung tawh ang. Khati zawng kha ziaktu thu hma chu ni a, a thawnthu zia leh tur pawh nghahhlelh awm hle mai. Tluang takin nupui tha deuh nei sela, an inneih ni ah te pawh ka thu tak tak turah beisei thuai teh ang. Ani pawh duhsakna kan hlan let e. Zungbun chu ka han en chian chuan a neitu ka hre chiang lutuk tlat. Mahse, engtin nge nih theih zawk? Hei hi chu ka thian tha ber Victor-a zungbun ngei a ni. Hmalak dan tur hriat thiam a va harsa tak em? Way of Life, Bung 30 pariatna, Ziaktu, Lalhruaitluanga, Kan hriat tak ang khan bung tawpna ber tur a ni ta. ICU, Khual khua atanga lo kal kan chhungte ho chu tam zawk kan haw tawh hlawm a. Tlem a zawng chu la cham bangin Aizawl khawpui thlen tak vekah kan thil mamawh ho eng eng amawi lam khawm nghal teh ang u tiin an la bang pheuh pheuh bawk. Kan lo tum leh ruahman dan ang ngei chuan Mapui lung pawh chu kan phun ta a. A thlan lung atan chuan granite pink colour hmangin a thlan chhuatah ve thung chuan sailung var nalh tak mai ka phah chhuak bawk a ni. A thlan lung dinna hma zawn chiah thung chuan lei chu chhe te lai khuarin Mapuiin a ngainat em em ngei mai, rose var chu ṭiak eng emaw zat ka phun tel bawk. Mapui lung kan phun ni zet chu ka lung a leng nasa zual bikin amah Mapui ngei mai chu ka ngaithar zual hle a, mi hmuh lo leh a ruk tak meuh meuhin kei mipa hi ka mittui a sur zung zung ṭhin chu nih hi. Ran te talin Mapui tana kan hun hnuhnung ber leh tihsak theih tawp ber chu ruai nen kan hmang ta a nih kha. Engtik hun emaw chuan Lali Sua ang chhungah chatuan pawhin then leh ngai tawh lo turin kan la intawng leh ngei ang ka ring. Mapui lungphun kan zawh fel tak si ah chuan Hmangaih leh Kimkimi te pahnih inneihna tur lam chu kan hawi chhunzawm nghal a ni deuh ber. Anni ve thung hi chu lunglei lamah an innei dawn thung a ni. Aizawl lam pawh college kan kal laia hmangaih a inluah thin kha tunah chuan a neitu dik tak niin a lei fel tawh a. An nupa in tur a nih tak si avang chuan keini a thiante ho nen zei leh zei lo takin kan han chei thar leh ang nawk nawk bawk a. Kimkimi ngei pawh chu chhungkaw nu ber ang mai chuan a engamah hmain a duhtui nghal reuh pek hle. Chutia hmangaih a in kan han chei thar zet chu a lo kawk kual nasa in ro te chu rel nghal ang zut zut thin bawk nen engemaw ti tak chuan min ti hlim phian in nuihna tur pawh ti tam thin khawp mai. Room te lah chu han duh tui lai leng khawp a, an fate mutna tur nen lam chuan uluk lutuk maiin a lo mitthla hman vek a nih chu. Tunah ngat phei chuan fa neih chu sawi loh, nula thianghlim a la ni tih lam reng a inhre chang tawh lo chu ni ber e. An inneih hun a hnaih chhoh tawh vang chuan keini ho pawh chu zin turin kan insiam tan ta mawp mawp a. Nunpui ngei pawh chu a indaih lo nasa in a hah thin khawp mai. Victor-a te chhung ngat phei chu an vai zin a lo ngai bawk si nen. Malsawm zual hi a lo fel reuh em mai zawk pawh a, an chhang chhe ve tan nawk nawk tawh hle a nih hi. A suak pak chi chu ni se a ngeiawm ngawt ang. Tetei pawh chuan inneihna lam kal ve chuan chak thei mai mai khawp a, keiin ka lo phalsak duh der si lo. Tunah ngat phei hi chuan Mapui a la sen em mai. Zinpui chi pawh ni lo ka tih chuan Nunpui pawh malsawm zuali nen a ni tho alawm, naupawm ve ve a la ti tang tang zel a nih chu. Khawngaih ru deuh viau mah ila, Mapui a la bu chip em a, kan inphalsak thei ta chuang lo chu nih tak ber hi. A lung te lah chu awi lo ve ngat ngat khawp mai, min tum khum vuau mai alawm. A, ti hian a duh chen chen chu lo tum mai rawh se, a peih rei awm chuang der si lo a. Hmangaih te inneihna hmang tur chuan lunglei lam pan chuan kan chhuak ta nge nge e. Kan tlan mek lai chuan kawng sir lungphun kan hmuh te chuan ka lung a va han ti leng thar zual tak em. Mapui nen kan quarter kan tlawh tum te kha ka mitthla an lo lang chuai chuai mai. Ka ngai a ni. Ka ngai tak zet. Romei zam hmuhnawm ti lutuka thlir dauh dauh lai te. Che pa hai a, Thangfen pa emaw tih lai te mawlh mai kha aw. Hun rei pawh a la ni mawlh lo asin. Hlim tih hriat lutuk taka nui hmel mawlh mai te kha engtikah mah hmuh leh tur a awm tawh dawn lo. Mahse, chatuan pawhin ka theihnghilh ngai lovang. Ka first love a ni tlat si a. Khawthim hmain lunglei pawh chu kan lo lut hman hram a. Hmangaihte in lam chu kan pan ding nghal a ni deuh ber. Kei hi an inneih ni ah chuan a dinpuitu tur ka ni a, VIP match dawng pha tur chin ka nih ber chu. A nu leh pa te ngei pawh chuan lo lawm nasa khawp mai. Hmangaih a nupui neih tum chu amah ai ai chuan nuam an lo ti zawk hi ang mah a ni. Kan bungrua leh thawmhnaw ho te chu kan inlak luh vel hnuah chuan ka awmna tur room lam pan chuan kei pawh chu ka kal nghal a. Inneih hma ni hnih chiah awm ta. Mapui nena kan tih dan ang deuh khan pawn lamah chuan photo session te chu kan nei ve leh a. Chhim lamah chuan kan kalna hmun ho te leh thlalak kan neihna hmun chu a mawi ber hi ni hial awm mang e. Mahse, a hming kha ka lo theihnghilh hman daih si a, ka sawi lo mai zawk ang e. Chawhma lam thlalak nan hun kan hman hnuah chuan lunch break kan nei ta zuai. Phul cham duai chunga mahni chaw Victor lo ding reng a hmuh chuan hmangaih chu tho nghalin a thianpa chu va kal hnaih nghal a. A thil hriat duh ber leh zawhna pawimawh tak a neih chu zawh chhuah ngei ngei a tum a ni. A bula va thlen phei chuan a ipte chu an zen nghal deuh rak rak a. Victor a thung chuan eng tak ni ang maw tih ni awm takin a lo en kar mai bawk. Zungbun pakhat chu phawrh chhuakin a thianpa chu han pe nghal a. Zungbun a pek ruala Victor-a hmel a danglamna lo lang nghal. A hnual hmel leh pawiti hmel taka awm chu a hmuh hmaih lo chiang kher mai. Engkim i lo hre tawh ni maw? Tunah chuan kei i thian tha ber a i ngaih hi eng ang mihring nge ka nih chu i hre chiang tawh em? Mi tenawm tak ka lo ni. Victor-a chuan muang ban charh hian a ti a. Kha thil a thlen zan khan engkim ka hre nghal vek tawh sin. Ka thian tha ber hi a chhan leh vang engkim. Thil thlen dan leh a chhan ka hriat chian hma chuan misual anga man che ka duh lo a ni. Ka lakah hian chiang taka i insawifiah ka phut bawk a ni. Hmangaia chuan a lo ti thung. Ni lo ve, thu hnu kai tho kher lovin hun liam tawh hnu chu hun liam tawh ni rawh se. Ka ngen duh zawk che chu Kimkimi hian eng thil nge ka tih hi engtikah mah a hre tur a ni lo. A hlim lai ber hun tur, a pasal neih ni chu tihchhiat sak ka duh lo bawk a ni. Inneihna lam hi han zo fel se, chumi hunah chuan i hna thawkin kei misual hi chu min man tawh dawn nia, tiin Victor-a chuan a lo chhang thung. Victor, tunah chuan police ka nihna i dah thain theihnghilh rih hmak la, i thian tha ber ka nihna angin i thil tih chhan leh vang engkim min hrilh rawh. Ka phut che ni. Ngawih bopui tum ringawt chu thil dik ber a ni lo, Hmangaih-a chuan a lo ti thung. Victor-a chu muang changin phul chungah chuan a thu thla nghal a, chumi rual chiah chuan hmangaih pawh chu thu turin a hui pah nghal zeuh bawk a. Zep nei miah lovin engkim mai hrilh hriat vek law law chu a duh a ni. Sawi hreh tih hriat lutuk hian a ka chu han ang zuau zuau a. Khami nia thil thlen dan engkim mai chu chip chiar takin hmangaih chu hrilh ta mawlh mawlh mai. Hmangaih mitmengah chuan mak tihna chiang takin a lang a. A thianpa thusawi chu ka ho chung hian uluk deuhin a lo ngaihthlak sak dauh dauh ringawt. Amah Victor-a pawh chuan sawi tur awm ang ang chu sawi zo ta ni maithei. Thawk chu la deuh vang vangin an hui leh deuh pap pap thin a. Engvangin nge tirah khan engkim min hrilh ve loh? Nang chauh ni loin kei ngei pawh hi tel ve tur ka ni sin. Engati nge nangmah a thil i lo tih tak mai le? Thian tha kan ni a. Ka tel lo a thil ti tur i ni bik lo sin. Hmangaih chuan a lo ti nghal zat. Victor-a chuan, Ni lo e, nang leh zel i tel ve chu ka rem ti hleinem. Rei lo teah Kimkimi nen in innei tawh mai dawn sia. Beisei loh lam atangin harsatna leh buaina thlen sak cheu ka duh hleinem. Ka nau hi ka hmangaih a, hlim reng turin ka duh a ni. Thuruk lian tak nei chungin ka inneih tir thei hleinem che u. Chuvang chuan keimah chaw a chet la ta mai kha ka ni asin, a han ti a. Awle, tunah chuan thudik engkim mai chu ka hre ta e. Khang lai khan kan dinhmun hi lo inthlak ta pawh ni ila, i thil tih tak te ang tho kha kei ngei pawh hian ka tih ve ngei ka ring asin. Thianpa, nang hi misual i ni lova, engtikah mah ka man dawn lo che a, ka man ngai bawk hek lovang che. Tunah hian he kan thu hi engtikah mah rawn lang nawn tawh lo turin tawp nghal rawh se. Engkim hi kan theihnghilh tawh ang. Victor-a beisei loh dan deuhin hmangaih chuan a lo ti chhuak a, Ka lawm e, dan bawh che hiala min hriat thiamnaah hian. Mahse, thil pakhat min tiam rawh. Engtikah mah Marina hian he ka thil tih leh ka tih chhan hi a hre tur a ni lo. Victor-a chuan a han ti a, hmangaih pawh chuan hrethiam takin aw tih nan a lu a bu zeuh thung. An thil sawi chuan min van ṭhawng tak em? Ngawi rengin an hnungah ka lo ding tih reng an hre lo. Engkim kha ka hre hman vek tlat. A mak hi ka ti a ni. Ṭhian ṭha ber berin thu kan tiam angin engtikah mah a ri chhuak ngai lo ang. Ka han ti thut chu. An lo hawi let rual dun chiang khawp mai. Victor, i thil tih leh i chet dan engkimah khan demna che ka nei lo va, i thiam lohna leh dik lohna pawh ka hmu hek lo. Kei, i thianpa min hmangaih vang a ti ni tih ka hria lawm. Tunah chuan Mapui chunga thil thlen chhan engkim ka hre ta bawk a, keini pathum ka atang hian he thu hi chhuak tawh ngai suh se. Mapui duh dan a ni nge ni lo tih lam phei chu ka hre hauh lo. Mahse, nang hian rorelna dik chui hlen chhuah sak ta a ni. Kan inthian thatna hi eng thil mah in a ti chhe ngai lo vang, ka ti thung. Kan pathum chuan kan kal nghal a. Zing ka han tho chu duh ai chuan a la hma ang reng si a, han mut leh ringawt lah chu ni thei meuh si lo. Ka tih tur hre lo lutuk chuan pan tum lam pawh nei lovin ka tek chhuak ve nawlh mai pek a. Tlang lama ka han chho zet chu ka va han ti fuh cher cher em. Phul zau nuam deuh mai hi lo awm duaiin chumi hmunah ngei chuan alawm he khawvela ka hmuh chak ber pakhat chu ka hmuh tak ni. Zawlah chuan bawng palian pui mai pahnih a dum leh sen hian lo insi a nih chu. Free show leh nghal a va han hmuh nawm rem rem tak em. A ruk tak chuan a sen hi ka ṭan zawk daih. A thluk vum a lian ṭha zawkin ka hria. An han che tak tak mai chuan va han pui miah miah vel e. Chutia hmuhnawm ti taka ka lo thlir reng lai chuan ka phone chu rawn ri ta ral ral mai. Ka han en chuan Victor a niin, Khawiah ngei awm a, chawiah kan nghak che nia, a rawn ti nghal zung zung. Sana ka en chuan dar kua lo pel tawh chu niin, chaw ei lam reng ka lo hre chang tawh hleinem mawle. Inneih ni pawh chu a lo thleng ta. Hmangaih nen chuan maicham hmaah kan thu ran tawh a, mi pakhat chiah nghah kan nei tawh a ni. Reilote hnuah kan nghah pawh chu lo thleng e. Mipuite pawh chu ding nghal suavin thawm a han rik deuh hak danah chuan a hai theih mawlh lo a ni. Thei leh thei lovin kan hawi let ṭawk ṭawk a, Victor-a chuan a farnu Kimkimi chu lo kai lutin kan awmna lam pan chuan a lo kalpui a. Hetih lai hian kei erawh chu ka nupui ni tura Mapui biakin chhung a lo lut mek kha hre chhuak nghal zatin ka mitthla ah chuan chiang takin a lo lang nghal a ni. Aw, Mapui, ka van ngai tak che em? ti sapin ka inrin hma chuan ka mittui chu a lo hnam ta. Harsa ti takin ka thup hram hram a ni ber e. Hmangaih a nupui neihna pawh chu ropui takin kan hmang zo ta a. Ruaite hrehin kan ri mup mup mai mawle. Duhsakna thil pek pawh chuan dawng thahnem khawp mai. Mahse, Mapui nen kan inneih ang em kha chu ni chiah lo deuh. Kimkimi hlim tak maia nui hmel han hmuh te pawh chu hahdam thlak thin teh e. Tunah chuan hmangaih pawh a hming bulah tlangval tih ni tawh lovin Pu tih a dah ve thei ta e, official takin. Nupa tuak thar te chu eng emaw chen mai lunglei lamah awm an la ngaih dawn avangin keini ho chuan kan haw san ta hlawm a. Hmanni lawk maia thian pathum inkawm ngeih tak, fing lo tak tak leh aa buang te khan nupui kan han nei ta thap mai chu nia, a ropui dangdai teh e. Tunah chuan kei hi a ngaihtuahawm ber chu ka ni ta nih hi. Hun leh ni te chu ral zel a, tunah chuan ka fanu Mapui pawh chu kal thei sawih sawih tawhin fiah lo deuh tak hian a tawng ve thei tawh a, chhungkua va han tihlim thin tak em, fiah lo deuh tak a, Thawiah nge Teima pa? a han ti thin mai chu ka lawm lutuk thin hi hnuk te ulhin Lungte ti chhe thei rum rum dawn hian ka hre thin. Keini chhungkaw pahnihte chuan Mapui hi kan inchuh a ni ta deuh ber mai. Kan naute intrawm kha a ni tlat a. Keimah ber hian ka fanu hi ka lo ngai a nih hi. Kan in lama riah lo zan chuan ka ngai tih chhuan lam hian a nute in lamah pawh ka riak ve ta zel mai. Ka fanu chiah lo deuh. Thil dang ngaih ka neih tel pakhat vang a ni ber mai. Mapui pawh chuan chutia inpawm bet ta reng chu midang zawng zawng ai chuan keia pa hi min ngaizual bik a nih hi. Nunpui pa hmalakna zarah kei pawh chu transfer niin Aizawlah ka awm tawh dawn a, hma bak a awm tih tur tul pawh tih theih tawh ang. Tunah chuan palaite pawh chu tirin Mapui nu nen chuan inneih lam pawh chu kan sawi fel ta nge nge e. Dam chhung zawnga nupui pakhat chiah neih tum thin khan ka tum vang ni lovin ka beisei loh leh rin loh daihin ka pahnih chu ngai dawn ta si a nih hi. Dan khatna kan tlin lo ta sa sa bawk a. Sum leh pai seng tam lo zawnga inneihna pawh chu hman mai kan ti ta a nih kha. Tunah chuan a tul leh ngaiawm ang ang te chu puahchah chho nghalin ni tam pawh ni ta lo ve. Kar loah chuan ka second wedding day ngei pawh chu lo hnai ta uar mai alawm. Naktuk maia nupui nei tawh tur ka nih tak avang chuan ka room te chu theih ang ang chuan kan singsa fel ve a. Thil tangkai lo leh hnawk zualpui ho chu ka thian fai a ni deuh ber mai. Chutia ka tihfai bawrh bawrh lai chuan bawm pakhat hi ka hmu chhuak ta hlauh. He bawm hi ka hmuh loh na rei tak deuh avangin ka lo hre chhuak lawk lo mai zawk a ni. Chu bawm ka han hawng chiah mai chu ka ti fuh nge ti fuh lo pawh ka hrethiam chiah lo. Mapui nen kan inneih thlalak ho te, uluk tak maia cover nen thlap a ka siam tir ho te khan ni. Chhuatah chuan thu thla nghal hnawkin chung kan inneih thlalak ho te chu ka en kual zel a. Mapui hlim hmel ka han hmuh te chuan kei mipa hi ka lung a va han leng tak em. Ka hmangaih hmasa ber Mapui hi ka ngai ngawih ngawih a ni. Ka mitthla ah chuan college kan kal lai country-nah ka lo awm a. Mapui hmel ka hmuh hmasak ber ni te chu lo lang thar chuai chuai ta. Chutia thlalak ka en reng lai chuan kan nupa thlalak ah chuan tui rawn far ta keuh e. Aw, kei hi ka hriat loh laiin ka mittui lo luang chhuak hman a nih hi mawle. Kei mipa intipa ve tak thin hi. Ka hmangaih em em ka nupui ngaiin vawi tam ka biangah chuan ka hmangaihna mittui a lo luang thin ta si. Rang taka tho chhuak nghal vatin thil pawimawh lutuk mai tih tur ka la neihna lam pan chuan ka kal nghal a. Ka pangpar ken rose var eng emaw zat mai chu Mapui thlanah chuan dahin ka thu nghal a, engkim ka hrilhin a hriat ve a ngai ka ti a ni. Mapui, naktukah hian nupui ka nei dawn asin. Amah pawi hriat chian em em Tetei nen khan a ni. Tunah chuan nangin min kalsan atangin kum hnih lai a lo liam ta a, nang lah chu lo kir leh ni nei tawh dawn si lo. Min dem lo tiraw? Ni e, min dem mawlh lo ang tih ka hria sin. Tunah chuan fanu pawh ka nei tawh a, ka fanu chu nangmah hriat rengna thinlung nen i hming chawi ngeiin a sak hming pawh phuah a ni asin. Mapui, kei hmangaih hi ka dam chhung ni te hrehawm taka chhiar turin min duh lovin hlim taka awm turin min duh tih ka hria a. A chhan chu thinlung thianghlim ber neitu leh hmangaihna dik taka min hmangaihtu i ni. I hmangaih chu nun hrehawm tak leh natna na tak tuar reng turin min phal lo tih hi ka hre chiang a ni. Tunah ngei pawh hian kan pahnih fa duh tak ka hmuh ve hman tak si loh nen khan Lalisua ang chhung atang chuan min lo thlir reng ang a tiraw. Ka naute chuan keia pa hi min lo hmu ve reng awm si a. Hmuh hlan ka va han nghak hlel tawh tak em? Mapui, chhungkaw thar din tum a, hma lam pana ke ka penna ah hian min lawmpui em em in, hlimna vang leh i hmangaihna vanga i bianga mittui lo luang ngiai ngiai chung ngeiin duhsakna sang ber min hlanin, hlim leh lawm takin min lo thlir reng awm si a. Ka va han ngai tak che em? He thinlung hi a phut trek trek chhung chu engtikah mah nang hi theihnghilh i ni tawh ngai lovang. Ka hmangaih che. Ka hmangaih hmasa ber leh engtikah mah ka theihnghilh tawh ngai loh tur Mapui thlan atang chuan tho chhuakin fiah lo deuh tak mai a. Teima pa, lo tai loh, tia min lo au leng leng tu ka fanu Mapui leh a nu Tetei lo dinna lam pan chuan hlim takin ka kal nghal a. Tun atang chuan kei hi Mapui pa leh Tetei pasal niin ka way of life chu ka zawh tan dawn a ni. Khati zawng kha ni ta a, thawnthu dang ngaihnawm takin lo beisei leh dawn nia.